Chibei vek ule. Chibei thami Lal Isua Krista hmingin chibei ka lo buk a che u. Zan in hian hei i hun tawi i zai hma hun sharing tawi te hmang tura mi rawn tih ah hianin ka phone a ka lo tih hi ka lehkhabu a ka ziak chhuak hman chiah lo chuvang chuan ka phone hi ti hian hei ka rawn hmang deuh zeuh zeuh dawn a in in mit lo ti kham lo hram se in mi hriatthiamna ka lo dil a ni. Umm a zainah chaw kan ei lai khanin i Pi Biaki GMM member Pi Biaki khanin engtin chiah hian nge i Pathian hnung hi rawn zui a i i i hun hluiah khan engtin nge eng engtin nge Pathian khawihna i chan chhoh dan leh hetian enge nghet tak leh enge hlim taka enge phur taka Pathian i rawn zui chhoh dan hi Min an hre tawh nih pawn kei chuan ka la hre ve lo tlat mai a tia. I i testimony te rawn sawi la theih chuan min tia. Ka testimony zawng zawng chu ka sawi thei ah hun a awm lo a awm kher lo vangin ka sawi vek thei lo anga amaherawh chu ka sawi theih chin chu Pathian Pathian thu hi ah ka ngaihsak reng a, ka ngaithla reng a, amaherawh chu ka fel bik miah lo a, fel lo deuh chung hian Enge ni ve bawrh bawrh chung hian i Pathian thu hi ka ngaihsak reng a, ka ngaithla reng a, ka la lut peih em em a, Pathian thu hi ka buaipui a ni. Chu chuan vawiin hian rah tha min pe a, chu chu i fel hunah chauh Pathian thu hi buaipui lo la, i fel loh lai tak te khan Pathian thu hi buaipui la. I tlin loh lai tak te hian Pathian thu hi buaipui la, Lalpan a hruai tling ang cheng a, Lalpan a hruai fel ang cheng a, nangmah chu i tling dawn lo mahse nangmah ah Krista nun a rawn dah ang a, chu chuanin i tlinna Krista in a hmuh dan che in i inhmuh hunah chuanin i enge Pathian thu i lo buaipui hmasak hlut zia kha a rah i seng dawn a ni. Chuan kei hi ka pianthar, piangthar ka intihna hi a rei tawh a, kum 12 ka nih hian kan veng camping ah hianin ah i gospel camping ah hianin ka piangthar a, amaherawh chu ka pian ka piangthar ka tih khanin kan speaker hi tih dan loh deuh hian a dan kha a awm tih pawh ka hre chuang lo mahse kei kha chu i enge helaia kan leader te pahruai te sawi ang deuh hian Mi a nang ang hi ka nia, speaker room ah hian ka han kal ringawt mai a, hmeichhia reng reng leh midang reng reng tlawh pawh phal lo hi lo nia, ka han zawt a, kum 12 lek ni te hianin enge ka min in hlan tir a, ka khawi lai tak hi nge piang thar ka han ti nih chu, ka pian thar dan kha ka hre duh nih chu, chuanin speaker khanin i Lal Isua Krista i tana thi a tho leh hi i ring em? He pian thar na hi i ring em min tia? Aw ring e ka tia. I piang thar a ni mai lo min tia. Ka in en a, engtin mah ka awm hlei nem ka ti bawk sia. Ka khawi lai hi nge piang thar kha ka tia. A ka zawt nasal tu ka min chhang a, min chhan dan zawng zawng chu ka hre tawh lo mahse ka duh ang chhanna kha ka la hmu lo ni chutah chuan. Chuan chuta chang chuanin Pathian thu hi ka zawng a, a zawnin ka zawng a ni. Ka thinlung zawng zawngin ka zawng a. Ka hmu telh telh bawk a, a tirah chuan ka hmu lo, ka thil hriat pawh a â khawp mai a, ka hriat chhun pawh â takin ka puang a, ka hriat dik loh pawh ka puang a, ka hriat dik pawh ka puang a, tiang khanin ka awm ve nawk nawk a ni. Mahse ka sawi duh chu Pathian thu hi ka buaipui ni tih hi ka sawi duh a, chuan thlarau hruaia ka awm erawh hi chu a la rei miah lo a, kum nga vel, kum nga vel a niang aw, tun kumah hian kum nga na tur vel a niang. Amaherawh chu ka sawi duh chu thlarau hruaia ka awm tirh hianin ka ri nghal hluai lo ni. Lalpa chauh fakin awm sela finna thlarau keimah leh i ka spiritual father ah te khan a lo dah a, min ei expose enge pho chhuak lo ni, min ti langsar lo ni, min hmanhmawh pui lo a ni. Chuan keipawh ka hmanhmawh lo a. Kum hnih vel kan kal lai kha chuan gospel tawh rawh hi min ti chuah chuah mahse ka la inring lo ni keimah kha ka la inchhum hmin lo nih chu. Chuan ka kal zel a ka kal zel a ka kal zel a tichuanin nikum khanin ah hmun danga ka awm lai hian Pathian pawlna leh khawih tharna ka dawng nasal tuk a ka nunah khanin rawngbawlna ringawt hi ka at chilh a rawngbawlna ringawt hi ka buaipui tawh a thil dang engmah buaipui hi ka lo nei tawh lo va kan han in en tak tak khan I ka khutah khanin kan sawi mai nga, nikum khan Pathian zarah i Australia khan kan awm ve nih chu. Chuan khatah khanin sap pa hianin mi hetia ka lo zai ve tih an hria engtin tin maw kan intawng chho kha zai dunpuiah khan min sawm ta nih chu. Chuanin. He lama kan thianpa ah Aizawl lama kan thianpa ka han rawn a, hei hetiang hi chutiang khatiang chu nia engtin nge hei deal dan tur vel kha ka hre lo ni chu chutah chuan anin min rawn zawt a, ka van ui che hi min rawn tia chuan eng eng chu nge maw min uina ber ka tia Awakening Worship Team a ka telpui pa hi nia. Chuan i a i duh chuan ti tho lamah sengin Pathian tan i nung tawh sia, hetia va inkaihhnawk leh ting tang kha an ti min han tih khan ka harh ta kawk a, chutah chuan ka inchhut chiang ta nih chu. Aw, kha pa nen khan hla lo va ti dunin lo ropui ta hluai pawh ni se chatuan daih thil a ni si lo a, enge ka buai ka buai leh ka tia, ka inngaihtuah ka inngaihtuah ta tak khanin full time bak a, Pathian rawngbawlna ai baka duh leh chak hi ka lo nei tawh lo tih ka inhre ta anih chu. Mahse kan sawi ang kum nga kal tak khan Thlarau Thianghlim hruaiin ka awm a, Thlarau pawlin ka awm tawh a, Pathian thu tak chu keimahah dahin a awm tawh a, kum 20 kal ta daih tawh khan a ni. Mahse ka hmanhmawh lo va, ka hmanhmawh loh avang khan Pathian erawh ka hlat lo a ni tih kha ka lo sawi duh a. I kan lo enge piang thar thar an lo awm te hianin maw nun nei thar an lo awm te hianin a piang thar tiin lo phut lo nei nghal lo ila, lo pho chhuak thuai thuai lo ila, a pawimawh zawk chu a piang thar tih kan hriat kan ka a kan sawi ai chuan mi in a nuna a hmuh hun kha nghak ila, zung hi lo kai hmasa sela lo nghet hmasa sela chu chu a tlo ber a ni. Pindan chhungril ah hei kan speaker hian a sawi fo thin chu. I pindan chhungril ah Lal Isua hmangaih ber la, chu i hmangaihna chuanin loh theih loin hmun dangah a lo en chhuah tir ang che ti thin a ni. Chuan zaninah hianin ka lo sawi duh chu Pathian hi lo limit lo la ka duh a, i hriat dan, Pathian thu i lo hriat dan emaw nangma thil tih i hriat danah khan innghat lo la ka duh a. Harsatna te. A maw keimahni turah nge kan che hei entir nanin kei hi engtinge aw thil tha lo deuh ka lo ti thin ta bad habits kan tih a maw addiction kan tih hi ka lo nei ta ni aw drugs addict te ka lo ni ta a maw zu ngawl vei te ka lo ni ta khami avang khan inchhungah te buaina ka lo thlen a khawtlang te hmelmak te ka lo huat ta ni i chutah chuanin emaw dawt sawi ching ruk ruk ching ka lo ni thin ta. Ka in en chuanin mi in min ring lovang, mi in min hmu si dang a maw? Ih, keimah pawh kha mi zinga ka awm pawh khan mi khan min thin hrik riau emaw min en hrang riau angin ka inhre thei ni. Kha kha thu dik chu ni mai thei. Mahse thu takah erawh chuan a ni lo a ni tih ka hre, ka sawi duh a. Lal Isua hian a hmangaih che a, Lal Isua hian engti kawng zawng pawn A hmangaih che. I amah hi hau hrep mah la a hmangaih che. Chu sawi fiah ngaihna ka hre lo a hmangaih lutuk che hi maw. Khawvelah hian nangmah chauh in awm la, i tan cross ah rawn thi tho ang tih hi ka sawi duh a ni. Chutiang khawp chuan Lal Isua hian a hmangaih che a, conviction leh condemnation chungchang ka lo sawi duh a. Conviction chu thlarau e tih ringtu nunah chuan, I ti dik lo a ni tih rawn hriat tirna hi conviction nia, chu chu thlarau thianghlim a ni. Zui in lai takin i in i ti dik lo a ni maw? Hetah mipat hmeichhia tiva hman lai tak i ti dik lo a ni. Hetah i eiruk lai takin i ti dik lo a ni. Thu dik i chan huna dawt i sawi lai tak khan i ti dik lo a ni tih rawn hriat tirtu che thlarau thianghlim a awm a ni. Chu erawh chuanin i ti dik lo a ni tih i hriat rual a. Lalpa min ngaidam rawh, kawng dik ka zawh theihna min pui rawh ti turin hei rawn remind tur che in sap tawng ka hmang ka hmang mai ka duh vang a ni miah lo nia in lo helh em lo chu maw rawn hriat thar tir tur che in a rawn thawk thin a ni. Mahse chu velah chuan Setana erawh chuan condemnation thiam loh chantirna Hei, a dang a nih chu. Thil ti dik lo tih inhriatna leh thiam loh chantirna hi a inang lo a ni. Setana chuan thiam loh chantir che a, i thiam lohna kha vulh len a, nimina ka en Instagram a ka en pakhat, tui no khat hi ti hian keng la ti. Minute nga i ken chuanin minute khatah chuan engtin mai awm lo ang, minute nga nih chuan i ban a kham ve deuh tawh ang. Darkar khat han keng langin I pan a kham tawh viau in kut a mu chum chum tawng. Nileng phei chuan kan keng thei lo ang. Chutiang ang che chuanin sual vawi khat kan tih te, kan tluk palh te emaw keimahni harsatna kan neih te hi Kan phur char char thin a Lalpa nena chinfel aiin chu che chu a rei poh leh a rit tulh tulh a, a lian tulh tulh a ni. Chuvang chuan Zaina hian Lalpa hian i harsatna hi hria a, i harsatna hi a chhawk duh che, a phur rit zang hi a phur tir duh che, i phur rit rit tak kha amah hian a phur sak duh che a ni. A chhan chu a ni tan chuan engmah a ni lo tih hi a hre chiang a, mahse Pathian hi kan duh danin a inpuang ngai lo tih erawh ka lo sawi duh a, engtinge kan sawi ang? Umm. Hmanah khanin i Lalpa nupui tur tha tak min pe rawh tiin mipa pakhat hi lo tawngtai ta a ni. Lalpa ka tana i ruat tak min peng che a ti ta. A hnu lawkah ngaihzawng a nei ta a ni. Mahse kha kha Lalpa tana ruat, Lalpan a tana ruat a lo nih lo vang chuan an inthen te kha a lo ngai ta a ni. Hei kan duh dan zawngin Pathian a rawn che lo ni chu ka sawi ka sawi tum zawk chu kan duh ni tho si mahse kan tih danin a rawn che lo a. Zainah hianin ah. Rom bungriat chang 32 ka lo chhiar thut ang a. Ama fapa ngei pawh zuah lova, kan za tana petu chuan engkim a thlawnin min pe lova ngem ni? I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la nangma hriatna innghat suh thufingte bung thum changa hian a tia. Anxiety nei thin ka nia, depression leh panic attack nen. He natna hi tunlai phei chu a hluar tawp a, in vei tawh em ka hre lo mahse a vei tawh hian kan sawi anga tawi te in ka lu hi te reuh te in a rawn hei kan hlauhna leh thlaphanna nasat zia chu maw kan hrilh ang cheu ka lu hi te reuh te in a rawn thip zek a chuan ui ka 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 stroke dawn aniang a ka vein a chat dawn aniang a tih hi ka ngaihtuah anih chu. Ui tun atanga darkar khat an engtin nge ka awm dawn le tih ringawt kha ka ngaihtuah a, ka rilru hal tuk a, ka thaw hah ringawt a nih chu. Ka lungphui phu dut dut a, phu rang tulh tulh a, phu rang tulh tulh a, ka thawk leh thawk lo pawh ka hre thei lo, ka dang a ro nghal vek a, ka tukhum hi a bing mup mup a, ka lu sa vek a, ka hnung nei hian za vek a, tuiin tiang ka va inlei a, mi in a len lai laiin chutah a vawt ka ti leh si a, min hru ro a, blanket ka sin a. Chuanin khatia ka sin khan ka ka thla phanna kha rawn nasa leh sia, ka tho leh a tuiin ka va inleih leh tikhanin ka tia tih ngeihna min hre lo reh reh damdawiin ah min kalpui eng nge min tia a thaw hah min ti ringawt a, mahse a nihna takah chuanin a bul tanna khan hre lo a ka sawi duh bik lo a, helai rawn na zek kha dawn a niang a tih vang a nia a ni miah lo a, a niang a tih vang khan maw a maw tih tlatna thlarau sual khan min rawn bei nih chu. Chutiang ang natna nei chu ka nia. Mahni in chhunah engmah ka ti ngam lo a, zanah reng reng hei biakin kan awm ta. Tumah hi inchhungah awm vek ta ula biakin kawngkhar phenah pawh sawn keimah in ka ding ngam lo. Chutiang khawp chuan hlauhna thlarau hian min ti buai nih chu. Mahse, i thinlung zawng zawngin Lalpa ring la nangma hriatna in nghat suh. Pathian thu chuan i dam min ti. Kan inah hian U Dite hi a rawn kal a. Hun a rawn hmang a, chutah chuanin ringtute thuneihna kan thil tih theihna, ramhuaite kan thu thuan awmzia leh kan ke phah hnuaiin awmzia, natna te hau reh thei kan nihzia leh eng pawh hi kan chhunga Pathian thlarau hnathawh loh apiang hi chu ramhuai nge dodal tur kan nihzia a rawn sermon a ni. Chumi zan atang chuan damna ka puang a. Vawiini thlengin Lalpa vangin ka dam, eng damdawi mah ka ei lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin Zainah hian harsatna i tawk ang, i mang ang ang, erawh ngaihdam theih lohna pawisa ten a hnathawh nia. Ngaihdam theih loh i nei ang, mahsengin i ngaihdam theih loh vang khanin in dawm kun a, in enge ka ngaidam ve thei lo, ka sual bik ti reng reng suh, Lalpa pan rawh, Lalpan engkim i harsatna a hria a ni tih kha ka lo sawi duh a. Phurrit kan nei thin a, manganna kan nei thin a, tumah hriat loin mahni chauhin kan mu kan tap kerh kerh thin a, then chu ngaihzawng vang a nia, a then erawh chu an business ah te harsatna an tawh vang te, a then chu an chhungte vang te pawh aniang, an fate jail tang vang emaw, an fatena harsatna an tawh emaw, engti harsatna hi. Tu harsatna mah hi a te bik leh lian bik awm lo, a phurtu tan hian a nat chuan a na a ni. I harsatna i thlir a, i beidawng a, i nun a chau a ni thei mahse Lalpa aw erawh chuan thlamuanna a pe duh che a, a chhuah zalen duh che, a tanpui duh che a, i harsatna ngei thlir a Lalpa aw, tu aw nge, eng aw nge i ngaihthlak thin zainah hian, zainah pawh kan speaker in thu rawn sawi leh dawn a, i ngaithla liam ringawt nge i nunah i seng lut. TV hma te thu in i chhinchhiah em? Maw? I nunah hian Pathian thu i lo seng lut duh tak tak takem i ti tak zetem Pathian hi i thinlungin a ti lo i thinlung zawng zawng a ti hei thinlung leh rilru hi mak khawp a biakina kan awm chung pawn hetah kan thiante kan lo va kan hmu daih thei second han the lo va thin theih maw nu ho phei chu chutiang mizia chu kan ni a chuan i thinlung zawng zawngin Lalpa ring la. Nangmah hriatna i nghat suh. Pathian thu chuan a chhuah zalen che a. Ama fapa ngei pawh zuah loa chhandamtu che hianin engvai nge thil dang hi pek lo ang che. A duh zawng chu i thinlung zawng zawnga Lalpa i rin hi ni a. I ring thiam lo ang, i ring thiam dawn lo mahse dil rawh, dil rawh, dil ula in hmu ang tih nih kha. Chuvang chuan a thu hmang hian Pathian hi dil rawh, Lalpa dil ula in hmu ang i tih kha maw? In duh apiang chu in Pa Pathian hnenah hriat tirin awm rawh se tih ziak ka nih kha tiin Pathian hi dil rawh. Tichuan Lalpan a chhang ang che. Pathian ti che lo thei lo lo ni ang che. Zainah hian ti hi ka lo sawi duh ni e. Lalpan a thu kan tih rik kan sawi te mal lo sawm mawlh mawlh rawh se.